Tuifinriat hi kan hre theuh ang a, mahse a chhungah hian eng nge awm tih chu kan la hre chiang lutuk lo mai thei. Chu bakah tuifinriat hmun 115 hi zir chian loh a la ni hrim hrim bawk nen. Tun tumah chuan khawvela sea monster lian tak tak te kan en ho ve leh dawn a ni. Ningen. He nungcha rap awm zet hi Japan tuipuiah a biru tiin an sawi. Ningen hi mihring pian hmang ang tuia cheng thin tiin an sawi a. Kum engemaw zat liam taah khan Japan tuipui kamah mi engemaw zatin an hmuh thu an report. Kum 2004 khan Whale zirchiangtute chuan an hmu chhuak hmasa ber a, kum 2010 ah erawh camera in Ningen hi an la fuh ve leh thung a. A latu hi Japanese agency Marine, Art leh Science and Technology tana thawktu a ni. Camera hian thil pangngai mai ni lovin nungcha lian tak mai a la fuh a. Blue whale nen a len zawng chu a intiat hle a, tuia nungcha ah chuan a lian ber te zing ami a ni. He nungcha mit leh ka hian nungcha harh vang tak a ni tih a lantir a, nimahsela mihringte tan an hlawhawm hle tih an sawi. Video hi tlangzarh a nih hnuin mi thenkhat chuan whale a niang tih ten an sawi a, mahse whale species ang chi reng reng hetiang hi an lan dan a ni ngai lo. Leviathan Leviathan hi sea creature feet 90 sei tiin an sawi thin. Historic Scrolls Hmanlai thil hlui ziahna hrang hrangah a hming hi Thailand a ni fo a, chu bakah Bible leh Asia khawmualpuia sakhaw hrang hrangah te a hming hi a lar hle a ni. Heng scrolls hrang hrangah te hian he nungcha hi embodiment of evil tia koh a ni. Leviathan hi a len em avangin thlarau lam khawvela mite pawh a ang mah zawk a, mahse Leviathan chungchang i ngaihtuah piangin Nungcha hlauhawm tak a ni tih chu i hriat chhuah ziah ka ring. The Bloop The Bloop hi nungcha mak leh lian tak mai tuia cheng a ni a. Mahse Bloop chungchangah hian theories hrang hrang a awm nual mai. Mi thenkhat chuan tuifinriat ah a awm tih vawi tam an lo hre tawh thin a. Hei hi a chhan chu thawm ring tak a chhuah thin vang a ni. Chu bakah tui chhungah chuan nungcha lian tak Thawm ring tak siamtu hi an hmuh thu an sawi bawk. Amaherawh chu mi thenkhatin he thawm hi Antarctica-a vur keh thawm a nih an ring a. Mahse, mi tam takin Bloop hi an mit ngeiin an hmuh tih an sawi. An rin danin National Oceanic and Atmospheric Administration te chuan mipuite hriat ve an duh lo a nih an ring. Bloop hi a lan dan chu squid lian tak nen a inang tih an sawi a. Tuifinriat mawngah chuan a cheng tih an sawi. Mahse, a hmaah kan sawi tawh angin tuifinriat hmun tam tak hi zir chian loh a la ni avangin a awm leh awm loh chu kan sawi thei lo a ni. Ghost Squid Tuifinriata i hmuh ngei ngei tur chu oil refinery hi a ni. Khawvel puma tuifinriat hmun hrang hrangah hian oil refinery hi hmuh tur a awm nual mai. Kum rei vak lo liam takah khan Shell company chuan Tuifinriata an oil refinery-a video mak tak mai chu an ti chhuak a. He footage hi kum 28 a mi niin an camera-in tuifinriat mawnga a lak fuh a ni a. He camera hi khawl that leh that loh endiktu atana an hman a ni a. Tui chhunga mihring luh thlak kher ngai lova endiktu tura an hman a ni. Camera chuan ghost squid lian tak mai chu a la fuh a. A hming atan ghost squid tih hi sak niin A chhan chu a lan tlang theih vek vang a ni. Tentacle sei tak a nei a, tuifinriat mawng lam zawng chuan a tla thla a ni. Hei hi Texas tuipui kam atanga mel zanhia hla ah lak a ni a. Thenkhat chuan hei hi tui chhunga alien khawsa tih ten an sawi a. Mahse thil pakhat chiang deuh mai chu he sea monster hi a lian tak zet a ni. Megalodon Megalodon, Max tih pawha hriat hi Sea monster hlauhawm ber leh lian ber tiin an sawi thin. Great White Shark nen hian inkungkaihna an nei a. An inan lohna chu Great White Shark let sawm vela lian a ni. Feet 98 a sei a ni thei a. An chaw ei thin chu whale, dolphin, shark leh giant sea turtle te a ni. Megalodon video hi hmun hrang hrangah hmuh tur a awm nual tawh a. Mahse, a tak ni awm ber a lang chu kum 26 kum a mi kha a ni. Tuichhung zirchiangtute chuan tuifinriat mawng an zirchian tumin feet 3300-a thukah Shark a len dan tur pangai baka lian chu an hmu a. Eng senva pahnih hmuh hi laser a ni a, a len zawng tehtu a ni. Tichuan a len zawng an hriat hnuin Megalodon len zawng nen a intiat vel chiah a ni. Kum tam tak liam taah khan sangha mantu pakhatin zanah Megalodon tui atanga a invawrh kang lai chu a lo la fuh tawh bawk a. Mak deuh maiin Megalodon hian Whale chu a lo pel a ni. He thil hi enge a nih chiah kan chiang lo va, mahse eng nungcha mahin hetiang hian whale hi an pel thei lo hrim hrim. A lan danin Megalodon lo chu rin tur dang an awm lo. Dakosaurus, Jurassic hun lai kha chuan hei hi tui chhung nungcha ah chuan a lian ber a ni. Dakosaurus fossil chu Germany-ah hmuhchhuah hmasak ber a ni a, sangha leh bawkvaka kal chi inthlah pawl a ang hle. Tun hnuah erawh fossil hi hmun hrang hrangah hmuhchhuah a ni tawh a, UK, Russia leh Argentina-ah te hmuhchhuah a ni. Ha hlauhawm tak a nei a, feet 60-a sei an ni thei a ni. Gigantic Octopus An sawi danin khawvela tuifinriat hmun hrang hrangah hian octopus lian tak tak chu an awm vek an ti. Kum tam tak liam takah khan lawngte chu an tentacles lian tak hmangin tui chhungah an pawt lut thin an ti. Octopus lian tak hi feet 40 sei te an ni thei a. He nungcha chanchin hi a bik takin kum 1700 leh kum 1800 inkar vel khan sawi a hlawh hle. Chutih lai hun chu lawng hmanga sumdawnna tam hun lai ber a ni. Mipuite chuan a awm tak tak hi an ring a, a chhan chu tentacles leh ruang lian tak tak vaukamah hian tuiin a lo len chhuah thin vang a ni. Kum 1700 leh kum 1800 inkarah kha chuan he octopus lian tak hi lawng mite hlauh ber a ni thin. Kraken Kraken hi sea monster mak tak mai a ni a, hmasang thawnthu ah a chanchin hi ziah niin historian te pawn an ziak tho bawk. Squid lian tak, tuifinriat mawnga khawsa tiin an sawi a, lawng lian tak tak te pawh tuiah a tipil thei. Lehkhabu lar tak takah te pawh Thailand a ni a, entirna 20,000 Leagues Under the Sea tih angah te. Researcher thenkhat chuan Kraken hi Pacific octopus leh squid lian tak thlah pawlh a ni mai thei a ni, an ti. Jormungandr Jormungandr hi a hmasa berah chuan Norse hmasang thawnthu ah a lang a, Loki-a fate zinga mi tiin an sawi thin. Tuifinriat rul lian tak angin sawi a ni a, he tuirul ang tak hian Amah kalpel tumtute chu a ti hlauthawng ngei ngei thin. Thawnthu-ah chuan he sea monster hian amah mei ngei pawh a seh thin a, a thi thei lo a ni tih lantir nan ti hian sawiin eng thil pawh thleng se min hneh thei ngai lo ang tiin a sawi a ni. Miten an sawi danin he nungcha thisen hi tur hlauhawm tak a ni an ti. Hei hi a awmzia chu thil siam dangin se an tum a nih chuan Chu nungcha amah sehtumtu chu a thi nghal dawn tihna a ni. Sirene Cronin, Scotland rama sea monster hlauhawm ber chu Loch Ness Monster emaw i lo ti mai thei ang a, mahse Sirene Cronin lakah chuan nep te a ni. Scotland hmar lam tuipuiah chuan a awm thin a, tui chhung dinosaur a ni bawk. An sawi danin nghate atangin tui chhung dinosaur lian takah a inthlak danglam thei an ti a, tum khatah whale pasarih a ei thei tiin an sawi bawk. Hydra of Lerna, He nungcha ve thung hi chu Greek hmasang thawnthu-ah tarlan ve leh a ni. Thawnthu-in a tarlan danin he thil siam hian lu pasarih a neih chuan a ai tam a ṭo belh leh thei an ti. He nungcha hi Hercules-a hmelma a ni a, Underworld vengtu tiin an sawi bawk. German Gander ang deuhin thisen tur hlauhawm tak a nei an ti a, hei hian sangha leh nungcha dang chu ei tlak lovin a siam thei. Space-ah pawh khian Hydra of Lerna hming chawia planet hming sak a awm a ni. Shastasaurus, He nungcha ve thung hi chu kum makta duai zahnih liam ta daih a mi tawh kha a ni a, Triassic period laiin an lo khawsa ve tawh thin. Dolphin nen hian inanna lai an nei a, an danglamna zawng chu a lian deuhin a kawlh mai chauh a ni. Feet 65 sei an ni thei a, tuia i chen lai emaw, lawnga i chuan laiin hmu thut ta la, i hlau mai thei ang a, mahse i hlauhthawn lutuk erawh a ngai lovang. Hei hi a chhan chu he nungcha hi suction feeder a ni a, a awmzia chu sangha a ei tlangpui thin. Thalassomedon Thalassomedon hi Greek te tan chuan an sea lord a ni a, a kut ke hlai tak avang pawh hian hriat a hlawh hle. Feet 90 sei an ni thei a, a kut ke hlai tak feet 7 sei vang hian tui chhung thuk takah pawh a luh thlak theih phah. Cretaceous period hun lai khan khawvelah an lo cheng tawh thin a. Mahse a aia nungcha lian zawk an awm tak hnuah an mang ta a ni. Tunah chuan i ngaihdan hriat a lo hun ve leh ta e. Eng sea monster hi nge hlauhawm bera i hriat ve le? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.